kumsang ni som ni US President tin than chu January ni ruka hian amor anbok feldon tila adikber ome an zo fel theyangem te ro chu zona lian pui mai alani ta tho tho thung Electoral College te vote thak thlengin Joe Biden chu chakzo kalania mase president na chelmek tu Donald Trump chuan in thana thiang hlim lo tin atlom du lo January ni ruka hian Electoral College te vote la chu anrama rorel khol Joint Session Congress in apompui angai dona an pompui chuan Joe Biden chu January ni som nia laklu aniang an pompui lo anero chuan ni som nia laklu tur achiang le talo tinane House of Representatives a Republican member za somli tele Senator som pakhat te chuan Ted Cruz akai hruain January ni ruka Electoral College te vote tla chiar le pompui tur hi dodal antum thu an puang chuak to a hetiang vote thak diklo le in than thiang hlim lo result hi kan pom thei don lova January ni ruka state trend khat te vote ta chu nol ani theina turin malak kantum achan chu state trend khata diklo taka chakjok puanania ni som chunga zo fel tur audit nei kan phu te antia in than result an pompui lo tur te hi swing state te anne Republican lamro rel tu te thu chuwa chuan in thana thiang hlima chuan achak lo zokin achak lo tia pom mai hi thil kalphung ania mase kumsang ni som ni in thana ero chuan state poimwa candidate pahni te anin hne to ka chumikara vote ti chingpen na awmawangin he in than result hi pom tlak ani talova he aya in than thiang hlim lo hi America chanchina soitur ala omlawang America mi pui za a somthum pakwa te chuan in thana hian diklo taka chetna om ti hi anrin dan ania aring tu zinga hian Republican Party mi le sa chu za a somruk pasari ania Democrats za a som pasari le Independenta za a somthum pakhat te ania heng mi terin dan chungchang hi chan chian angai hle in than buat sai tu tele media lamin mi puin an hruai tu tur an thanakal phung thiang hlim le felfai tak chu von nunin ala om ni in ngai thin ma se tuna kan hun ton hi chuan chu asoi dang lam me ka haider chi ni lo antia athabera chuan Supreme Court in vote ti chingpen na omnia soi chungchang hi angai tua tur ania chumi tur chuan voi ni huna nei towa mase ahnol ve hi apoi takzet dan pui hnuaya in thanna thiang hlim lo dal tura akongom chhun chu January ni ruka Electoral College te vote pompui lo hi nia hei hi kan kalpui dan tur chu aniin ni som chunga endik ani lo chuan kaltlang pui kan tumani antia Democrats lampoin vote chiar pompui lo hi kumsang ka zakwa somruk pakwa tanga kumsang ni som pasari chungin trumnga lai an lo nei towa khatianga khan Congress chuan vote ti chingpen na omnia soichu ahnol ngai lova media lamin an ngai zammi alo bok kumsang khazariat somsari pasaria phei chuan Congress chuan Electoral Commission House Senator le Supreme Court Justice panga theute omna dinin soibuena omchu chuizui alo ni towa chu tuna buaina chungchanga po hian kan phu tani antia hei hi in than langtlang taka kalpui ani theina turle thlantlin kan president har chuan America mi puiterin na anei le theina tur ania mi puitea chu kan batane dan pui hum hima democracy dal tur ven hi kan mo phurna ni e tinan tar langane
January ni ruka electoral college te vote hiar le pompui na hi Vice President Mike Pence chuan akai hruaidona Republican rorel tu te rot na hi athlop nia soyania President Chief of Staff Mark Short tarlan dan phei chuan Mike Pence hian America mi maktaduai telin in thlan thiang hlimlo chungchang an soi hi a hriat thiam puya Congress ma hian finfiana chhop chuate po atum nina soya January ni ruka hian Washington DC lama in chapcharna te nau deuh te po kan hmule mai theiane Congress a hian Republican lamin electoral college te vote an pompui lo chuan engtin nge ni yang tilam hi hanthlir kwa le taila state somnga a electoral te vote thak chu house a hian kumzabi som pakuana a siam to bom pahni in anron lalut dona house le senate member lak lu thar ayo Taylor anti te chuan vote la te chu pomtlak aninge yem electoral te vote thak aninge yem ti te anen fianga pomtlaka an ngai chuan Senate President Mike Pence hena enfiale pompui turin anwa thelut vele dona horopin dot danin vote la te hi chiar anianga soibuai du nei chuan an soibuai du state ming an pon rualin an pom lo thu hi an lo soi to mai dona Arizona Pennsylvania Nevada Georgia le Wisconsin state te vote tlak dan an pon rualin bengcheng lo siam tok anom don tinani chu Congress yan electoral count tek 1887 dan tlo chanin vote la chungchanga hian soibuai theina anneya state result big po felhlel oma anthria chuan soibuai theina anneyane masen soibuai na hi thutlinga an ngai don ani ro chuan house member chuan senator thlopna anei angai thunga annei lo chuan thutlinga ngai ani ngai lo tuntumai ro chuan soibuai na hi thutlinga ngai turin thlope lotinal thei tur kha anom don tinane kan tarlanta kang khan soibuai hi thil tharte chiam ani lemlo kumsak ni le som pasaria Donald Trump patlin trumpoin state trend khata achak na chu Democrats lamin an soibuai dewa kanin thana hian Russia anin rola pomchi ni lo antia mase an candidate ber Hillary Clinton chuan achak lo thu apomiau to wangin senator zinga thlop tu anei talova an soibuai na chu nol ani zuita ne house le senator te tranrual na hi athleng kha thunga kumsang ni le panga kha ahnunung ber ania George Bush atrum ni na ta na an thlantlin trum niin Congress joint session chu soibuai na wangin ti top lai lo kania darkar ni chung house le senate member te hian soi ho na anaya state trend khat vote chu pom lo turani donem tia in nialna anneyane Democrats lam chuan vote som paruka chakjok busan nena channa vote som ni nei tu Ohio a vote chiardan an soibuaya mase house a hian soibuai na hi member vote zahni somruk pasari in an hnola somthum pakhatin an pompui thunga senate mi somsari paliin an hnola mi pakhat chin a thlop ve thunga hnol ani zuita ne hemitrum hian Democrats elector te vote soisel tu te chuan result ti danglam na ai mai in thlan vote ti chingpen na luarzel chu ngai mo om anti wangzo ka ti anni thu an soyane kumsang ni panga mi chu kumina po andin mun le chia ani mel ta hle result soibuaina omani chuan House of Representatives le Senate member te chuan asrangin darkar ni chung debate anei dona thutluk na ansiam theilawani chuan rorel khol hian vote thak mangin result hi pomani don le don lova a on lam tur ati chiang don ane an soibuaina hi atlang don ani chuan
Republican Senator te chu apoimo ber tur anita a an thlopna wangin an phutang Election Commission po chu din thei ani theina lai awma mase kongle lama chuan Republican Senator zinga in thlan result soibuai du to lo hi anom ve thunga Utah Senator Mitt Romney a phei chuan hei hi kanram in rel bol nakal phung ti der thong theiania chuwanga ti reng lo turani e atia Republican lam hi antrang rual kher lo mai thei House of Representatives a Democrats lamin member zahni somni pahni aneya Republican lamin zahni le som pakhat tan nei ve thunga Senate Republican in member somnga pakhat nein Democrats in somli paruk kaneya vote teaching penna wanga state trend khat result pomlowa hian antran rual angai don hlea chu chuan anon lam tur hi ashil thui hle don ane an thutluk na chu inkhom kai hroi tu Mike Pence apuang dona Mike Pence hian thu nei na anei thui viau don Republican rorel tu te athlop thu apuan du dana Joe Biden chu president thara hian apuang kher lo mai theya rorel na in ni member te soi ho na thutluk na zirin puang thei ani thau boka Republican te malak na chu thlop to ma se hetianga thutluk na siam angai huna khoilam nge awon don te ro chu soi thiam thei alani lo result puang tu rawa ani hi chu alazia deu kumsang hnia khan vice president Al Gore chuan president tatan George W Bush alo puang to a vote zanga borvela in thlau Supreme Court po an buena a lowin rol to haneya result puan chu anuam vak lo mai theyane Mike Pence hian he na hi kapha e atini chuan Iowa tranga thantlin Republican Senator Charles Grassley chuan inkhom akai hroi dona Senate member zinga a senior ber ani wangane Joint Congress hian January ni rukatranga chiara ninga chunga thutluk na an nei theilo ani chuan electoral count tek tlo chanin state soi buai vote chu pom theilo dan oma chutiang chu athleng ani chuan electoral college Joe Biden a vote mu chu akiamin president ani theina tura vote amamo zahni somsari chu atlin theidon talova chutiang chu athleng ani chuan House of Representatives in andan pui 12th amendment angin president chu vote thlakin anthlang dona heta hian member zongjong nilovin state khatin vote khat zel an nei dona Democrats lam chu member tamjok ni ma se state tin ayo tur hian Republican lam hi atamjok kaneya hetiang thlenga ankalta hani chuan Donald Trump chu tlingle theyani ti kan tarlan to kha Republican Congress member te hian in thlan result ti danglam antumani chuan hetiang thleng hian ankal lowang ti po chu soi thei ani lo bokane hetiang borvel ani kara hian US President Donald Trump ale Georgia Secretary of State Brett Raffensperger te phone anin biak na chu apurua Trump hian in state vote sing khat sang khat zasari somriat ron hai chuak ro chu chu kan mamoni in state hian nena kan chang tin soya anin biak na hi Washington Post chuan achuane left lamon tu media te chuan Trump hi in thana diklo takin a in rol antia paithak tuma norle mai chi ni ti te in an soya right lamon tu te ro chuan Secretary of State nena hian vote teaching pen thu aril chau ani kha antive thung hemi chungchang hi January ni ruka Congress joint sessiona soi chua te po ani mai theye heba ka hian Georgia Senate seat ni laruak chu party pani te hian anin chu na sa hle Democrats in an la ve ani chuan House le Senate thu nei na anchel theidona Senate bi ka hian seat in nang anin semang
Republican in seat khat an la ni ro chuan Senate hian atam zok an la ni zel don thungane President Tharin malak na tur a chhop chua bozu ina konga Georgia Senator pahnih thlanna hi thilpoimo topa an dane